Ole hei hi bokbon ani a chuanin hei hi bepui ani ve thunga kan bei pol tur ti chuanin hei hi beloi ra sei ani a kan bei pol tho tur kan thlak tel tur tina ni chu mix bei kan siam don ni yan kan bei pol tur kha ka chan veka atam bi ka om lawa tlem bi ka om chuang lawa chu wang chuanin chumi bei chu ti fak thei lawa chu wang chuanin mix bei kan siam don ani alo ni ta ni chu hei ba ka hianin hei saum hi ka tel le do ka tel ve don ani saum tel lau hian bei hi ka siam ve to fo saum hi kan tel ve chin don ange ka ti ni chu ti chuanin hei tui daya hianin ka thlak tur bokbon ka thlak ma sabera kan bei tur kha tui daya vek han thlak tur ani a chu wang chuanin tui chuan so ma sak kha ngai lo ti na ni chu bokbon ka thlak zawa beloi ra ka thlak le a bepui ka thlak thun zom le nga la ti chuan chi kan thlak le ang chi kan thlak a sada kan thlak le anga sada hi tam deuh ngai lo ka bei tur hi a tam lo a chu wang chan sada kan thlak a ti chuanin ajino an tel le anga jino hi mai thei ani lawma hei hi saum ania saum po hi a tam lo bei tur hi a tlem hrim hrima tam deuh thlak kha ngai chuang lawa ka du dan tok takin ka thlak ani chu ole ti chuanin kan thlak tur ang te kan thlak zawa tiang kan chuang ta a hei alo so chuak tana tiang kan chuang so bor bora min har don lawa hei kan chawhme thlak hrim hrim a hi kan bei hrim hrim hi min har lo chi vek ania chu wang chan rei deuh chhuan po ngai chuang lawa ama hi vil that ve hi ngai don a mo ti chuanin ka thei hil de hei mar chapui ka lo thlak tel thei hil de ka thlak ve le no don ani a so tan tir chawl ani boka a min man vek don thowa kan thla ve le no ta ni chu ti chuanin tiang kan chuang so le bor borang saum hianin ati liam du dona chu wang chan vil char char ngai don mo hei so ve bor bora a so bor no hianin a min mai don ani vil thalo chuan hei alo liam zel dona vil char char ngai ma boi thak ta ni chu ole hei alo so chuak bor bora tui po a moi tan khop mai a rong te po ma se ala min chi alo dewa reilo te kan chuang le anga enge thlak tur chi thlak pol tur chi an hna lam te kan nei hri lo awangin tian engemaw chhete ka thlak le dona hmin don hmaya a bak chu engma ka thlak to don lawa an hna dang e thlak tur chi te chu om se han thlak te po apoi lawa ma ro chu te po hian tui tho tura ngai la hei a hmin don hnai to a atak po min zor nup ai chuanin he tiang deuh hi a tui ka ti thin zo ka keimah chuanin chu wang chuan a hmin don hnaia kan thlak tur hei hi khang hu rot ani a khang hu hi a rot lo chu nei la rot lovin ka thlak ang ka tia ma se rot lo om si lova a rot chuan hei hi an tam chhete ka thlak tel dona an a ti chuan hei hi khang hu rot sa khatlem ka thlaka sawmne na bol sa tho ania chuan hei ba ka hianin an tam chhete tak tak kha ka thlak tel don boka an hna tur tan ti chuanin hemi hi ka thlak zon hu a reilo te ka ti so le bor borang ka chuang so le bor boranga tlem in ur ve deuh se ka du wangin reilo te ka chuang renga chuan chumi zon hu a chuan i lo hmin to mai don ani ataka khu chu khu en mei pon a hmin to ti chu hriat tho a ma ro chu thil thlak te dang te kan nei awangin
yan rei lo te kan chuang le lok ani ti chuan hei lo min to dawn a kan sawn kan off trap to a an hna kan thlang hnuai rei lo te kan chuang to a tak pawh a min to bawk a an hna te pawh a in enge a nih turang te an lo nih to awangin kan off to mai dawn ani ti chuan alo ei thei ler to dawn ani tu ole ti chuanin hei ka off to a min to avain ka off to a helamah hianin chawhmeh dang kha kalo siam ve ta ni chu ar sak pum chhuma a thin te ka rawt a ti chuan heng nen hian tui dawn lutuk ani chu aw tui viau wang